khulai a chuan mun phir fai tu domi chuan a mun phia chu bawlhhlawh bawm a chuan alo khung mek a chuti lai chuan an hnungah chuan nula pakhat karla chu thawveng hmel deuh hian a rawn kal ve mek bawk karla hi nula inchawm zo tak ni in company pawh ama pualin ani ngat ani karla chuan a rawn kalpa chuan thelre hi thialin domi bula rawn thlen chuan a thelre thial chu a phu chuak thawt a chu thelre thial chu domi bula tak chuan tla in domi chuan alo hmu chiang hle domi chuan karla chu kapi ti in an ko vaka karla pawh chu rang taka rawn hoile tin ma se domi en engma soi ma chuan a phone chu a rawn ria a phone chu enin an pick up ngala apa hian alo bia lo ni apa chuan boi khoi omi varon ho harve hei tuna kan ngak reng chenia ti in a rawn thrila chuti lai chuan domi chuan karla thelre pai chu alo thian ve meka karla chuan apa hna chuan kapa in hna ka soi to kha an ni nen khan ka company hi in thlun zom ka du lo ni tin an company khan thil fel lo om ti chu nang pani hriat reng kha tuna ka company hi tuna chuan ka du tok viawa an ni nen ka in thlun zom chuan engma kan company hian ma sona tur om chung lo tin ama kha ka bialpa ni lowa ka hmel hre ve sa thliani nang ne ni lo in kom ngeya ka tan kom lo amoi lo chu wang mai mai in ka betrani ka sign don chung lo ka lo ho meke ti pa in phone chu ada de ya chu ti a phone ada de wang chuan apa chu a thin rim hle a karla chuan a phone ada hnu chuan a bag chu han hongin a bag chunga a thil eina ruak chu an la chuaka khulai a chuan an pai le ngata hetia tina chan po hi a ma a thelre chak chu domi na hmuwa aron ko kha ala thra reng ani engtin nge ti le te reng ti in hriata chak tata chutia pai hnu chuan amit sir hian domi chu aron mel rala arin ang nge chuan domi chuan ron kovin hei thian nu kha I thil eina ro kha helai thil ka ti fai renga bawlhhlawh bawm om reng bok ngatinge khulai kha ni paya helai pai hi a har savio mi ti in bawlhhlawh bawm chu an ko ka karla chu rang taka hoile tin nerdeuh sak hian domi chu an mela suta a thil pai chu han charin aron kal hnaya domi hna chuan ka ti palani kha ti in bawlhhlawh bawma chuan a thil eina ruak chu an paya domi chuan in thlashun hmel tak hian kha ti kha ni maya kapi mi zong zong hin tiang hianin bawlhhlawh bawma hian paise kan then fai tur hi atle mutang ti in karla hna chuan an soya karla chuan a dikhop mai ka ti palani khongai takin thian pai hming hril them ti in an zota domi chuan domi ka ni e nang khongai takin hming hril ve them ti in alo zot le ve ngala karla chuan kolome mi thatakini I hna hian irin om ti chiang bok ti pa in ei te chu an zen ruk ruka poisa hian la chuakin hei hian kalo ṭanpui veng che ti in poisa chu pe kan tuma ma se domi chuan alo du ozong lo mai akut chu han phar chu pa hian miss karla kha inga tan nge ka tiang poisa chu ka duwa ma sela ka tho chuan ni hleinem tin kudo ka nilowa khoi takin kha tiang kha chu min pesu ti in karla poisa pek tum chu an nara karla chuan poisa chu la keng reng chung si hian phal takin ka pe chia in ha thin bok sia chu wangin he ka poisa pek chi hi lamei ta che ti in pe kan tum le a domi chuan miss karla ke chuan in hei na thatak mai ka neya nei tin helai hian ka phiat fai thin kai khop chu ka thok chok ve theya kai aya ṭanpui ngai om tak hi ṭanpui turan om ka ring tlatani chung chu khongai takin pe jok ro ke chu ṭanpui ka ngai hri lo hi ti in poisa chu an nar le a karla chuan ani tak chu isoyang nge chuan midang pek tu chu kan zong nge ifel le mai ti pa in akal san ngala chutia kalpa chuan a beka chuan poisa chu an thun thel luya domi chuan karla in poisa thlauti chu muwatin karla chu a kole thuaya karla chu lo hoile watin domi lampang chu aram pan ve wata I poisa kha hei thlau dei lon ti pa in poisa chu domi chuan an pe ngala karla chuan poisa chu la in a beka han khung pa hian mi thatak chui ni ti chu chiang takin ka thale ta e an ti ringota domi chuan khang te chu mitam takpon an ti thei ve kang chu ka fel big na le ka that big na engma omlo ni ti in an changa karla chuan thil dang dei hilai lo hi phia fai tur le nei hne mem ti in an zota domi chuan lo chang watin hei ba ke chu wena chuan hna ka nei to lo in a hon to mai ti in an lo changa
kala chuan nui sang chung hian ani chuan voin hi kan tan kan in mel thian ani ma saberania kan in thian thana ni bok ro se chu wang chuan na tho turin nei to lo boka kan ina ilo kalanga yang sulai lok so kan in ania thingpui ron inanga tin in bol fai ngal don nia I thuam hak tok turpo kanau thuam no omania ti in akai ngal zunga domi chuan ngoilok te kala hei ka Bawlhhlawh bom te po hi kalsan thei kan hi leinem ka pai fel te po langai tho sin ti in kala hna chuan an suya chu thu hre chuan kala chu Bawlhhlawh bom lampang chu apan vata Bawlhhlawh bom a thlen chuan Bawlhhlawh bom chu norin local ro le Bawlhhlawh bom chu kan in bula kan danga nakina kan pai mai don nia an tia chu tia ti ta ka chuan domi po chuan azui ve mai boka chu ti lai chuan kalai te na chuan apa le mi pakhat thi an lo ti meka kala in phone da wang chuan an lo thin rim hle lo ni an du dana thila kal theilo wangin chu pa chuan kalai pa chu alo an khum threpa he pa hi company nei tu pakhat ve tho ni in kalai pa hian kala nen hian thokdun se ti in ruwa manna alo siam mek lo ni nima sela kalai chuan chu du lovin alo nar ni in kalai pa hian he pa hi afanu pasala tan po adu nge ani kalai chu adu anga an min ma thelo wangin chu pa chu thin rim hle a dokana zu chu han inin a in zo chuan kalai pa hne na chuan ma ni fanu te po I min thelo nia eng ang pa nge ni he tiang ani chuan in kan in zom na kan in sum don ton na hi akal tlong thei tak tak lawang ti in kalai pa hne na chuan an soya kalai pa chuan kan phone lenge ti pa in afanu chu an dai le a kala le domi po chu an in lampang pan chuan an kaldun naknaka domi chuan a Bawlhhlawh bom chu a hnuk ve zela kalai chuan a phone ri chu apa ni ti a hriat awangin engtin ma ngai sak lewin chan po a chang du lova domi nen chuan an ti chunjom zela kala chuan domi hne na chuan ngun deuhin lo ngai thate domi voina hian imi pui ka ngai tak zet ani ka chan chu company nei tu ka ni a he ka company hi kapa hianin company dang ne in thunjom turin min titlata chu pa la chu kapa chun ka pasal turin ala du em zui ma se ke chun ka du hlol lowa nel na pakhat ma ka nei lo kapa nen thian thra ni wangin ka betha ve mai ni ma se kan ina rong kal tu tin voina po lekha min sain tira tuma chu ke chun ka du lo ani tin nang hi khongai takin ka bialpa angin omla ka du ni chu wang chuan ania ina local tura ka som che khongai takin ka som hi nalul suang che ti in khongai na an nge na ka lai som na chu domi chuan a pom mel lo hle mai a daran chin a ka ke mun pia tu mai hi I bialpa lemah ka tangang mo ka thuam no zong hi han ente in ina chuan lutin ipan ni lo mu se entin nge min ngayang ka bialpa min ti ngamang mo ti in an zota kala chuan ka ti ngam khopang che kan lutang e chiang mayang hilai mai hi kan inania ila hredonia imi ṭanpui ka ngai tak zetani ka ngen na chi narlul sung che ti in angen non le a chumi hnu chuan han kal chun zomin domi chuan ani inina chuan chu pa chu lo omdon ti nami ti in an zota kala chuan o nge yang ka pa polo nge yang tuna hian min lo nga kani nima sela ka bialpa ang tak takin omang che chu bak chu tla choping ka hrel zel mayang che ti in an hrila chumi hnu reilo te a chuan kala ti in chu an thleng tamaya kala chuan hilai hi kan in chu ni hi lokoro lutang miang ti in ge chu an honga domi po chuan engma sui chuan lo chuan azui lut ve ta nga la in chunga chuan kalai pa le a thian pa chuan zun lo in meka chutian zu in mek lai chuan kalai te pahnih chu kongkhara chuan anon luta kalai pa chuan kala hmu vele chuan ka phone ni la du box si lo enge omzia kha iron throi ho khatunge hun phia tu ang mai ti in alo vin ngal tura kalai chuanin damdeuh hian kapa nia hei ka bialpa nen hian kan ti lak lo lu tuka chu wang chu ni phone kala lo ni kha hei hi ka bialpa ni hi ti in an thil nga zunga chu thu kalai pa le thian pa na han ria chu makan ti mel hle mai kalai thian pa chu ron tong chuakin mun phiat tu pa kha I bialpa mo I pa in bialpa ni lo ti boxi awamak om ve aron ti ngal tun tu na kala chu ron tong chuakin o ka bialpa ni hi nang hi engtika ma ka bialpa ni lawanga ka pasal point hek lawang tin kan company le in company hi
eng ti kong zong mai kan thok dun thei lawang chu ka thu to pani an ti maka chu pa chu ron tong chuak le in ani tak chu ipa hian do mi lo hril vek ani hi ti pa in man mo takin a bek chu la a kong khar lampan chuan a chuak ta nga la ka lai pa po chuan au zui lomlomin chu pa chu a zui nga la apa chu nu chuan kala chuan domin hena chuan vi khat chu ti hian mi pui le ta ni a ichunga kolom hle mai ni ma sela adang hun ton tur kan la nga nia khongai takin min pui le sha mang che an la be dong mai don lo a ma pon voi tam tak ti khan min ti to a tuna hian chhun lam dang siamin nang ka hroi lu ta chia enge an don chu kala hrelo imi pui na ka ngen tak me wani ti in kut sui chung hian an nge non le a domi chuan thil ni phung le thil kan dan phung pa ngai engma atir tangin ka hrelo wa helai kan pan konga imi hril then khat chau kha ka hriat ania ni ma sela helai mun kan thlen khan engma za chu ka hriat belani imi ngen na ange chuan pui cha chu ka tum zela nge ma se ke po ipa chunga ka lo tong na ni pon min thia mang che ti in an nge na kala po chuan domi thu sui chu alo ngai thlangun le a domi an chu tia pui zela tum chu alom hle bok an pani chuan in chibain in chunglama chowila intifai photang hiang ti in kala chuan domi chu an thrila an pani chuan in chunglam pang chu an pan chho ta nga la kalai pa po chuan a thian pa chu po na chuan va phakin an ko vaka chu pa po chuan enge ni ta ti in aron le maya kalai pa chuan ka fanu thu soi kha irin zong ani re mi tu na khan thang an kamani lo mo ti in an zota chu pa chuan ani chuan ka tha thiam lo le ni ma sela kha mi pa chu aron throi ho ngai sia ka bialpa ti boxi kan thok ho theilong ti ka hlau khop mai ti in kalai pa hena chuan an suya kalai pa chuan thu ka lo zot chiang do na engkim chu chiang vek mayang tin a sain thei ngei po ka ring bo ka fanu hian tin kha pa kha en thala ka tu ni a bialpa ni le ni lo chu chiang takin a ho nu wa en la kan tha chiang thei mayang chu mi nu chuan in thil chu akal tuang pur thei mayang ti in an thrila chu mi nu chuan chu pa chu akal chuak ta nga la in chung bathroom bula chuan kala le domi chu ti dunin domi hi bathroom ania apia hi in thlan room ani bok apia hian thuam hlo ka da veka chu ran hadonia so ta son ka lo nga kang chenga i Bawlhhlawh pai tur po kan pai duna ngai kha vain bol fai wal fatang che kapa muwa zom takini lang tur ni ti in an thil zunga domi po chuan karon nal chho viawang ti in bathroom lampang chu apan ngala domian bathroom alu chia chu kalai pa chu kalai bula chuan lo kalin aron ang hal bora afanu hne na chuan enge omzia kha bialpa tak mo dot ni hril chiang tuk ti in aron zota kala chuan kapa ka bialpa tak ani kha khai thian pa kha ka pasal ani thei don lo tuna ka pasal tur chu tuna bathroom in bul me khi ni ti in an chang faka an orola ring em awangin bathroom om domi po chuat an thom chu alo hre renga kalai pa chuan orol vin zathian kha pa mun phiat pa kha ibial pa ni mo ani theilo tuna hian i ma khuanga in tho pui thadeu nei turing ka ti chia ni ma sela nang chuan a khol kham zong li rin thili ti mai enge omzia ti in a fanu chu a haw ngal bora kala po chu a thina rim hle mai tuna ming sain tura min ti hi ka sain don lo ka ti chu an company thodan zong i hreveka sarkar du lo zong an ti pui hrevek so tiang so tho pui taila thil dik lo ti ka nia chumini wang chuanin engma hi I thu hi oi ka tum lo ni thu dik le thu tra chumin hrila ka oyang ni ma sela thil ti sual tu chuan min ti lui sung che ti in akal ta deya an hu dewa chuan domi po chu ron in bol zo to in smart takhian in hmoilam panga chuan aron chuka kala chuan iwan nal ve ti in alo fiam zawa domi po chuan chia hlo chei dik tak chu ka ni hi hun phia tu kha ka ang talo hle mai ti in ama le ma chu an inkapa chu ti lai tak chuan kala pa chu ambula chuan lo kalin kha ibial pa khamo hun phia tu kha nia tuna chuan wa ang talo ve ti in aron nui so le a chu tia pa ron tong thu ta wang chuan an pahni chuan apa lam chu an hoiwata domi chuan kala pa chu han changin ke hi mun phia tu te min musitamo mun phia tu tia min musi thi ifanua bialpa ka ni ve tlat anti ve deuh saka
Kala pa chuan leilam pang hian ko pa hian nang ni ang mi nuai nung hi ka fanu bialpa po ni mala eng ti kong zong ma in ka fanu hi nei don lo re re ka fanu hi chu khi ta a turani ka fanu chuan thlakata tam taka thok chuka nangin thlakata en zat ngei lak lu ve ti in an zota domi chu ron tong chuk le watin thlakata ka lak lu zat hi nang he ni hriat kher ngai lo I fanu hian a hriat chuan tok an ti ve deuh foka Kala pa chuan nui chung hian I thaw chua zat po eng mai soi ngam lo ni kha nang chuan lak lu mu mal poi nei lo ni kha ni chena chuk ta kha chuan dollar tam taka lak lu ta sin kha kha kan thaw pui tur ani an tia chutia apa thu sei chu ngai poi mo hmel lo tak hian an pahnih chuan in enin kal toila ti in kal mai chu an tuma chutia kalan tum lai tak chuan Kala pa chuan Kala bana chuan manin apot le thuta chumi ni wang chuan domi le Kala in kaina po chu apot then chiang hle mai Kalai pa chuan Kalai hna chuan ka thu soi hi hriang che istai nge ngei tu ni ti in an phila Kalai chuan apa chu ko pa in thil dik thil thra ni chuan I thu chu ka zom thin ni ma sila tuna chuan katana thalo tur thil ani wangin ka zom lawang an tia apa chu ring takhian a aw wak renguta chumin hu chuan Kala le domi chu an kal ta ngala an kal ta chu apa chuan rum takhian amel rengota Kala le domi chu domi te in lampan chuan an pahnih chuan an in zui rak raka domi chuan a Bawlhhlawh bawm chu hnukin domi chuan Kala hna chuan lem chu ka chang thim ti nge ti lo ti in an zota Kala chuan I chang thim khop mai kan chung ko din hun tlang pui le keima na din hun chu ti khan I hre thuak thuak to a in chung ko chan chu min hrilh ve theiam ti in an zota domi chuan hrilh thei te re nge ka far nu nen chau hian kan khosa ka nu le ka pa hian min boral san to ani ka far nu hi nula mel thata ka ni a nang ni angin nei nung ve deuh pheila chuanin alak ngotang an ti zawa an soi chun zom zelim I mu le I mi hriat angin ke chu kha hun phiat mai ka ni kha khatiang khan ni tin ke chu ka chuak thina ka mun phian a le ka khong bom tha tha te chu ka hona chu in lampanga chuan ka far nu lo omin ka far nu chuan a thei ang chung te chu lo thlep tha in a hral na te a lo hral thina ni chu ke ni chu kan ei zon na ber chu ni mai hei helai lo khi kan inania so ka far nu po min hmuak turen local ni so ti in a far nu chu an ko hmuwa a far nu chu a hmu ve le domi chuan unaw nu irel te lo tram toem ti in an be zung zunga a unaw nu chuan tram lo ve kha khoilam nula nge ron hon ti in a lo fiam zawa tomi chuan ka thian nu ni hi a fel te nia ani hian hei tuna ka thuam hak zung zung po hi min pek ve ka ni hi ti in ain mer hriat tir ngal zung zunga reivak lawan ti nu chuan Kala chuan domi hna chuan domi ka ho hun to hei inin thleng ka thla to chea inin ka thra to boka rem changa kan le in mule donia ti in a ho ta ngala chutia an ti ho lai chu Kalai pa thin pa khan alo en thlareng chelo ni in ral khata tang hian alo en renga Kala le domi chu an in ngai zong tak tak nge domi kha pa ho sa ve ta kan ti chu hriat chian chakin alo en thla ve reng chelo ni in Kala kal hu chuan a far nu chuan domi hna chuan unapa khai va nei chelo ve ti in an fiam zawa domi chuan a teu lo mai ka bial nu le re lo ma se thil pakhat ka hrilang che a bial palema tu na hin ka tang me ka ni ani kha ṭanpui nga ya a chan chin chu nakina rem chang zo ka kal hrilang che ka bial nu le mani kha an ti zawa chu thu an hria chuan a far nu chu mui hu phian an nuya chu ta ron tong chuakin ani chuan I bial nu tak taka tang se ka van ti nu pui nei to laka ti e ti in a unaw pa chu an fiam zawa domi chuan I ho rawe a nu pui nei chi po kan la ni lo hi an ni ang te kha chu khi ta ni rengot ke ni ang chu hi ta kan nia an ni le ke ni chu in soi zom chi kan ni lo ti pa in a Bawlhhlawh bawm chu an hnu ka in lampang chu a pan ta ngala chu tia domi kan hnu chuan in Kala pa thin pa po chu motor tang chuan ron chukin a unaw nu lampang chu a rampana domi unaw nu in chu pa chu alo hmu chuan a phu zoka chu pa chuan in min hlau su hlo kan ni lo ania thil zot chiang tu che local mai ka ni ni china helai local nula le tuna helai kal son ta che kha ain in ngai zong mi ti in an zota domi unaw nu chuan in ngai zong nang ani kha ko unaw pa ni kha ngai zong ale nei ngai lo re ti in alo changa
chu pa chu alom hmel hle mai tak mo do ti sei lo ti ro ti nan zot non le a domi unaw nu chuan tak ni e ani kha kan la hrengai lo re tu na khana ron tha ve ani mai ka unaw pa i min hril dan chuan khanu bialpa lemah khana tang ani kha ti in an hril nga zunga chu pa chu lom ti hriat takhian a kor chu a zen ruk I chunga kalom hle mai kha ba kha hre du ka nei love kha ka hria ka du tok viawani imi ṭanpui na wangin kalom tu ke ti pa im poisa chu an phora domi unaw nu hne na chuan pe in domi una nu po chuan alo love maya chutia poisa te alak zo nu chuan chu pa chu akal le tanga la atu kalo ni a karlai te na chuan karlai pa le a thian pa chu an lo ti le a thian pa chuan ni zana imiron ang ngay khan ka ve en thlang ngei lom ma se irin ang ngay khan anin ngai zong mi lo afar nu ko zota an chan chin chu min hril vek ani lom man pot lem te chu kan pe kha kan ma khu hi ala eng le don ani tu na hian ifanu chu ilo min ngei ngai ni an tia chu ti lai chuan an hnung lam panga tang chuan kar lai chuan alo mrenga karla an mu vele chuan an pahni chuan ding rol thotin karla hne na chuan apa hian buite ka soi kha han oi thram te I hmalam pang hun turania isum don nan po tangkai don lu tukania ti in afanu chu an thlem le a kala chuan ka pa ngoi mak ro ka soi to kha ka soi to ang khanin ka ril ru chu ka so son don chu lo ti in an changa chuta thiam pa chuan dokana lekha chu ran la in ente kala helai hian saina kan pahning kan thok du nanga isum dona po hlok view don sin ti in an thrila kala chuan isum dona hi soka du lo zong thili khoi ti ka hriani chu ka tho pui thei lo wang che tin ka pa hian kong tin regen min thema nang hi min nei ti ra tum ti ka chiang boka nang hi ka mi du zong ni lo ka pa sale ni thei lo wang ti in mai chana chuan an thril faka chu pa chu a zam lo hle mai ni chung hiam eng tin moi soi ka duat tur chui la ni tho don ipa hian ka ta min pe vek to che ni chu wang chuan eng ang pon du lo mala ka tai ni tho don an tia kala chuan izak theilo maya ngoi chip chamro an tia suta kalai pa chu ron tong chokin boi heta hian san mai te khongai takin sain te ti in an som le a kala chuan ka sain don chuan lo ti pa in kalan tuma chu vele chuan apa chuan abana chuan lo manin ru nam pang chu apan pui tanal nala kala po chu alo tang na sa le a tap tuo hian kapa khongai takin min tharo ti in an nge na ni ma sela apa chun tha chu atum lo hle mai room a chun kai lutin room chunga chuan ama chau chuan a khunga tikhan kha le khai isain ma chu khata khani om rengang khoya mai chok to lowang tikhan om rengang che ti in a fan hne na chuan an soya kala chuan kapa khongai takin min tulisu pona min chhuat tiro khatiang thil sul ka ti du lo ni ti in a pa hne na chuan khongai na chu an ngen loma ni ma sela pa chun ngai thadu lovin room kong khar chu a khar nan ta maka kala chuanin chunglam tang chuan kong kha chu beng dotin apa chu akowa apa chu akal san tak de wangin lungche tak hian kala chu kong khar heng chuan atrapa chuti lai chuan domi po chuan an hangai chu thokin Bawlhhlawh vel chu arut khoma an ha chu thozo to hnu chuan kala chu lo ngakin chulai huna in mu chu a ma khan an lo in tiam to ni kala chu alo kal har tak ema wang chuan domi chu chulai huna te chuan alo muwa aṭang le thowa ate sek mai nakina chuan a unaw nu chu lo kalin unaw pa engei mu dora ti in arom be bora domi chuanin ka hna ka zo towa tuna chuan kala ka hak me ka ni hi kala ka helai hian alo kale dona an chung ko chanchin eng mu chu soipui la ngai ni tin ka bial nu lem ani boka ti in an hrila chuta afar nu chuanin unaw pa ni zan khanin ka hril man talo chea khatia ikal hnu khanin mi pakhathi kabula hen rong kalin in ngai zong tak le ngai zong tak lo te miron zota in chanchin chu engkim ka lo hril vekasin ibial nu tak ani le ni lo te po engkim ka lo hrila ti in a unaw pa hne na chuan an soi zunga chutia unaw nun chung thilan hril chu domi chu a hril hai hle mai a rilu ngai tu na chu kal thui hle a an hu dewa chuan unaw nu hne na chuan chupa mel om ang chu han soi te ti in an farnu chu an zota
farnu chuan a hmel om angte chu lo hril zungin a hnuah chuan a farnu hnenah chuan ani thei dawn lutuk chu an buaina ber ania min ron en thlareng ani chu tunah hian karlah hian buaina tok ani ka ring tlat ani helai hmuna local hi tiama mahse local mi lo chu wangin kan ṭanpui ngai ni a hnenah ṭanpui turin ka in tiam to a ka kalvat ngai ni an tia chu thu sei zo chuan engdang ma sei lo chuan man hmu takin u na nu chu a kalsan ta ngala chu ti lai chuan karla te in chunga chuan karla pa le thian pa chu lo ti mekim karla pa chuan te khan solai room chunga son om char se a chuak mi lowanga helai chuan a sign ang in thok dun thei ang ti in chu pa hnena chuan an soya chu pa chuan ani le tuna chuan in lampanga kalsan phot chenga he lekha ngei hian a sign ngei chu ngai ni heta sign chuan nang chu khi tai omanga a sign lo chuan khu tei om don ti hriang che ti in a kalsan ta ngala chu ti lai chuan domi chuan ka lai te get chu aron hong meka muang chang aron hongin chu tia hong chia chu a hon lo na lampanga chuan chu pa chu aron chok ve che bok dim te hian kalphein chu tia kal lai chuan kala pa chuan aron muthuta hey nam hun phiat pa khai nge ron ti don ti in arong kowa domi chuan ifarnu ka bialnu ni bok kala kha karon mudon ni voina in hu kan tiama aron chok theilawa khonge om ti in an zota kala pa chu a thin rim hle mai nai set sota domi chu ena ka fanu hi I bialnu ni lo bok engkim ka hrevek to helai hmuna hian rongkal to ngai sung che ti in ring takhian an awa chuti an tong thom chu lo hre in kala chuan ring takhian domi chu aron ko vak vaka domi chuan an in chunga chuan engemaw thlenga ni ring tlata chu wang chuan chu pa po chu aza du big lo kala pa hnena chuan ifanu hian min hmangaya keipon ka hmangai ni khonge omna min hril ro anti ve deuh faka kala pa chuanin han ko wa pa hian helai hi ka inania ka ina hian buina ron siam sung che khongai takin kalro police ka ko ma hian ti in an wawa domi po chu an inani wang chuanin ain thlashung hle a chumi ni wang chuan an in chu akal san ta ngala chuti lai chuan kala pa chuan alo thlir zui renga kala po chu domi a kalson le ta ka wang chuan alunga chezual le a antuk veratang chuan domi chu ring taka han kovin ma se domi chuan hre om ang po hian alang lawa an in chu akal hlatsan ta zela domi kalta po arel ru nuam thei thlot lawa a una nu chu thil engkim chu hrilin thil diklo omni ti chu kalai te in chunga chuan a hrachiang ani a una nu chu kalai te company a manager lemah tang tur chuan a tita kalai te in a kal tur chuan ruah man na chu an siam dun ta ani tlai lam lo ni a kalai te ong khar chu inkik datin apa chuan aron honga domi una nu chuan kala pa hnena chuan sar miss kala in mani a thil min hrila ina kalarong kal man lok lowa faila engma sign ngai omatia chumi chu en chiang turin voina hian ina karong kalani ti in an thrila chumi hnu chuan in chung lampang chu an pahnih chuan an lut ta ngala kala pa chuan dokana file chu hanla chuakim he file a hian ania sign ngai chu amni manager sign ngai ya ka fanu sign ngai boka ti in file chu chunu hena chuan an pe a chunu chuan file chu han en zungin kapu manager sign tur ber po chu invasiam si lo ve ti in kala pa hena chuan an soya kala pa chuan ani mo taka ka fanu ina hril chiang chemo ti in an zota chunu chuan o hril chiang e khonge ama hi om hrim voina hian ala rong kalme lawa ina omlo mi ti in an zota chuti lai chuan chunu chuan in chung lampanga thom om chu hretlat in chung lampang chu hamil deuh sak pa hian kala pa hena chuan chu madam kala ni lo mi a orola chuan awamang ang me ve ti in apa hena chuan makti mel deuh hian an zota kala pa chuan thinrim zet hian hei hi ka inani ka du chu helai hmuna hian a thleng thei ani chu wange chu ngal ro ti in pol lampang chu a kok ngal wa domi unaw nu chuanin thil diklo om ngei ti chu hrachiang hle chiang takin kala pa chu an ena he in chunga hian ifanui khung beten mo an tia chu vele chuan kala pa chuanin ka soi to chu frame chu ngal ro ti in an vo le a ama chu po ngak lo chuan pon lampanga chuan anam chu ngal bor bora
domi u nau nu pona chua chuan domi chuan pona chuan alo ngak renga domi u nau nu chuan in chunga chuan karla chu om ngei ni tile karla chu khung be ngei ni a hriat thu te mang ang taka au thoma hriat thu te chu a u nau pa chu an thil zung zunga domi chuan a u nau nu hne na chuan thil dik lo chu om ngei ni chu police station a lo vakal vatla police on troyang che in kidnap na thila om ti in police station a chuan iwa report mai don nia helai hmuna hian kalo om rengang ti in u nau nu hne na chuan man mo tur chuan an tur ngala domi po chu man mo takin in chung lampanga chuan akala a u nau nu po chuan aron enzuya film phur tur hian aron cha lom loma domi chu in chunga chuan lutin ring takhian karla chu a ko vaka karla po chuan domi o chu hre in ring takhian alo chhon len bok a o a chuan amang ang ti hriat hle mai chu vele chuan karla pa chu ron langin domi chu aron mel rum hal hle a domi po chu zam lo hle mai kong kha lampang chu kok va in chunga ngei hian ifanu chu du lo chungi khung betani mo ikit napani nang hian thil dik lo tak ti tir tum meka chumi ti du lo wangin i khung betani an tia karlai pa chuan a kor chu han phelin nang hi ka du ain in rol thuk tat mai chu wangin soi sak deuh hlek ngai ni he in chunga hianin ke hi kalal bera ka thu thu ni ti in a kor chuan the thla a domi po chu thin rim ve hle mai an pahnih chuan in sual tur chuan an in tina rang takin domi chuan in chu pa chu a kapa chuan petin a khabea chuan a hnek zui ngala karla pa chu a thal chiang hle mai man mo takin ei te a chabi chu la in room kong khar chu a hong ha zung zunga in chunga karla la nen chuan an in ku nga thlopa karla chu alunga chhe hle mai man mo takin pon lampanga chuan chuatumin an in kai chuk ngala man mo takin stepa chuan an tlan thla a nima sila in huain thlen chuan an tum lo thil an tong le tlat mai karlai pa thian pa chuan pistol hian alo tin wang mai a an pahnih chuan an hlau hle mai rang takin an kut chu an phar dun ngala karla chuan min kap su ti in a au ngal chu la chu pa chuan in ka sum do na le i sum do na kal ko pe du lo mai ba ka ke min narin he pa hi izuya chu wang chuan lo man engmo chu ka pe don chu ni in pahnih zinga khan atu mo zok zok chu in thi ngei nga yang ti in a vau khur khura chu ti lai tak chuan kong khar tang chuan police ron dak lutin pistol hian chu pa chu aron tin wang mai chu police chu domi unau nu khan alo va hruai lo ni police ron out warin rang takin I pistol ka da thlangal ro kai du lu chuan da thlangal ro ti in a o chu anel om lo hle a chu pa po chuan a pistol chu da thlave mai in police chuan a hnung khir ngal mol mola chu tian hnung khir zo chuan karla chu rongkal hnain nang nen hian engtika ama kan thok ho theilawang tin ka pasalin nikum khuwa don lo ti hriang che tuna chuan I chan tok tur chu I hmudon ani hi I chaw hle mai an ti khuma police chuan chu pa chu a hruai chuak ta ngala chumi hnuwa chuan karla chuanin domi hne na chuan domi imi ṭanpui na wangin kalome kanun nei chan him mai baka ka company chan himani thian thatak chu ilo ni e ti in domi hne na chuan lom thu an thrila domi chuan thil danga chang lo chuan him taka ka hmule thei che hi kalom hle mai ti in an thrila chumi hnu chuan lungche tak hian an pahnih chuan an in ku a karla pa chu thutlenga chuan a chal chu domin alo thungui bura chu ti lai chuan karla le domi chu abula chuan rongkolin karla chuan file hi aron kenga karla chuan a pa hne na chuan kapa tuna chuan ifanu kani to don lo katana thaturin ro voi khat mai re lawa katana chena tur hlirin le nangma ma khoi ngai lu tuk wangin ro re lani ka ma kho ngai tur omangin I tong thina nima sela dot vekani amma a kano pan lai min lo engkol to na kha chuan kalome nima sela tu na chuan ka kalsan che hi angai ni khongai takin mi ron tu boy to suang che mi hring hian sum le pai chu kan ma mo na meu mai nima sela sum le pai hai lui tum dan kha thil dik lawani sarkar du lo thil chu teipan ka du lawani khang kha min ti lui ti ra tumania I fanu hi ril runa le hrom takin min siamasin ti in apa chu thinrim takin nan trila chu min hnu chuan karla le domi chuan apa chu an kalsan ta ngala apa chuan ko lom lom ma sela hnung lampang chu
hoi kir reng atum to lo hun te liam zela karla le domi po chu income chho zelin ama ain pona po athuk ta zoka ni khat chu mun pakhata hian kaldunin an panhi chuan ti ti hrang te an soiduna anin mer hret tran tirna te han soidunin tuna chuan domi hi karlai company a hian athok ve to ani karlai hian amirin berpo zinga ada an panhi hian company kal dan tur vel chu an rel dun hi ni ber tuntrum an ti chu an ti an soimuk dun hle mai domi chuan karla chu handin chilin karla tuna chuan i bialpa lem kanina tangkhan kabang thei to em ti in karla chu an fiam zawa karla chuan a hmui chu an pet fana chuta domin hena chuan ni etero alo rei to mange khang zung te khakan ngai tua katani in pek na chu aro pui ka ti hle mai ka thin lung hian a thei ngel to lawang che ti in domi dara chuan an khoya karla chuan soichun zomin ani le tuna chuan ka bialpa lem ni to lola ka bialpa tak ni la iduem ti in domi chu an zota domi chuan nui sang lo changin ka bial nu tan ka du che an tia an panhi chuan info pin an panhi chuan an in kuang ngal vonga har sanna wanga atira lem channa a in ngai zong kha a top meu chuan mangai na lipuya chuan an panhi chuan an lut dun ta ole khati zong kha tuntuma karon dale theite alo ni le tareng mai thlir tu ngai thatu zong te in zawai chunga kalome in zawai in hun man nuam le vek ule